chi bai ule mai an le alu ka kan pol do na mai an hi ka hik photang ai in mil tok kan ti kha kan tel mai anga alu a hian mai an hi ka ti hnem deuh hleka alu hi gram zarit ania mai an hi gram za som nga apol mil tok ang hi chu kan hreveka alu hi pan sei hianin ka chana kan duang khan kan chan mai anga tel hi tablespoon thum vel ka tela kan du zat kan telang purun var zung me purun sen pum lian vak lo pum khat purun hi kang min lawin ai eng ka thak ngal dona ai eng alu purun hi atira tanga kan min ngal chuan alu min meu chuan purun hi alo ut man thina mai an kha kan tel le dona wangin ai eng hi ka tel hnem deuh hleka chi alu hi kan kang min ve deuh photanga mei hi amidiama ka da a alu hi kan min lutuk chuan mai an kan la thlak dona mai an min meu kha chuanin som ve vek theya alu po lo min ve deuh to a mai an nen hian alu hi amin rual to dona mai an min thleng khan kan chuang ve ang atui nei lowin ka siam dona adu tan tui nei te po khana kan thei thawa mai an ka thlak nu hian mei hi aniama ka da a tui hi a hran pa in ka lei don lawa asil na tui le kan chhina khami a hu thirbela kan han ti tlak le zel khanin a min na khop hi chu om ve zela du chuanin a lei thei thawa mei hi aniama ka da a kan ur ve cher cherang tui kha kan lei lawa mei hi kan da san chuan na ut te kha hlau oma a hu hi abela ka fartir zela hei hianin a rolu tuk tur te kha aveng ve a alu po min tha to a mai an ka thlak nu hian minute som chuang ka chuang to a min to a al dan te kha kan du dan angin kan siam anga kan hriat theuh angin alu le mai an kan hi chu a hmui tui ve a siam hi ol sam bok sia thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don nia ka channel min thlir saka wangin ka lawm e